Ole với hi April ni som pariat sang ni som ni panga zandar ule ni som li ani a ti chuan thingdol muna polytechnic muna hian building engemaw zat awma heta hian e helai vela kuwa hi case nei an man ho foreign kuwa nia riat an man ho khan da khoma chumi da khom chu vai motor panga in phuran tuma pathum an lot meka ti report kan donga voinia zan ina hian amuna don nge tak enge omzia ti fin fia turin tu na hian thingdol polytechnic chu kan pan chho meka kan lut phei than to a ti chuan kan lo thon chan ber le kan kal chhan chu ni kum lama khan vai reng te ya kolasi borsap nge mizis shel le police te hriat puina in man bek eng mazat kha manania ta chu chun han kal nan beka an kal nan beka kha zan ni kha thil tuwa bek sang tel kha lo khuang cher bo to a voin thleng hian chui chu om khi kan la khilowa kha tiang kha thleng leng ti kha kan hlau ani chuwang chuan report kan don angin muna don nge tak ti fin sia turin tu na hian kan han kal mek ania mun kan thleng phei tre pa tu na hian helai phei hi polytechnic area phei kha ania kong hi nuam phian maya chuan kan han fin fia do ani lai fopek kan han tu maro chu net lampang thabak lo wangin helai MZ01N2784 ti hi lo dinga kar kiwi nia chuan ei hi ku wa thilai nam hnoi ti lampang hani lo lo kha kan han focus ve mai ania chuan ei kan thleng phei lo thim deuh thu maya motor dang po hi hi tu motor nge ka khet sia lo wa hei ta hi AS 11CC7677 ti hi lo dinga kan an bel chiang do re thil phur chu ne ta hian AS 11FC1189 ti hi lo om boka kan fin fianga nakina chung te po hi anei tu te nen kan lu thir ho tura ngai la eng poni se motor hi in bel chiang phot tiang hi AS11FC khanita a soklei le ni ei ro su zo nuwa helai hi hian an tlan lut ani rin amarwa sur seka wen hian ei than chu tuit hokling om lo wa ro sun nuwa ein sizing phei vel ani le le chuan hei kan muang hian hei po soklei len tho ani a AS11CC7677 kha ani a kan mulai chu nei motor pan hi chia alo omani in thir zel ten hei hi building hnuai lama kuwa an man to sa chhunga leng lo nge kha thiam chia lo wa an man lai hena fin nge ro ka lo wa tuna hi chuan a ro vek angin langa a kuwa poi chia to mel khop mai hei lo tam mai bathara poin a chhunga mi ni lo hi mo pon varanda a chhong ani building hi kong an hnuai lampang ani a lai boy pui tu he nge chan ka khilo hi nei ten lo chema e ron bol ni om takane ma ro chu in phizia nge ka khilo hi an lo re duak mai mi hring hi a chan ka khet hiam chia lo wa an thil chhon te pon plan se hei cho ni la so man lo cho po ei kan huang hian hei alu velai te vel tur te ne baketa tu yon boka te chuan hei hen hei hi an cho bel ei ruan na to yom tak te pom boka enge lo om lo chan hi ka khet hiam chia lo wa po ni se han zong deu la khoi mo nai te pon lo um mai thei boka an mani biak po te point tum don chin tiang ei varanda ku ba ho khania chuan kan han ena a beka hi enge kuwa ni chiam ti kha kan han ena hi a kuwa alan dan chuan ku varo a kor omani an man lai ka hring mai thei ka thiam che bik la ei tun hei tun a ro khop mai kuwa kor a po hi a chu mai poi ro thaviau
ani ti kha kan hmu thei chin chu ani mai a ti chuan a chhungah sawn atama helai chho hi step chho ania step ah hian ku varo hei phel la ke hi tling hnur mai hi lot le an lot vela an thlau buak te pawh ani awm e tam khawm mai hei hei pawh hi ke si tam fe ani a rin awm thir chho zelang hei an tlan bo mo kan ti khan lo tlan bo lo engemaw zun ram an thiar lok te pawh ni mana an lo awm le towa motor kan en kan ki chu hei kan han bia a an ni hi rin ain vai tong kan ti hi kan vai tong thiam hin thiam lo nge kan vai an vai tong thiam hi kan thiam lo zok ka fel lo wa hai in be lai thei lo ni hei ti hian kan han in zo ta ma se kan in biang ni chu ti lang vek lo mai la vai tong kan thiam da hi in ang rual lo ka an nui ve top mai nin ma ni po kan han zon ve la an in be lai thei lo ni heta lo om hi pathum de rong bol an oma hei kan mo hian an nei rong bo han lo chu zo khoi mo an lo leng ve zok te pawh ni ma na ka he thiam che lo hei an thabar lem lo chu ni hmel la an zot chia lo wa chuan thil kan han zo tama se kan in be lei thei lo ni kan vai tong thiam le an vai tong thiam in mil lo ni beran chu Gari malik kane. chuan hei Gari malik hei to hian hindi a government. thiam dewa Gor kane. To kapu ani soidan hi chuan in 3-4 hemi building hi an ti chedo na से रास्ता में an chei thado na वो उधर फार्म का उधर chu bang chuan in सिग्नल देने का बात बोला है takuwa hi kan lot ani an हम tia गाड़ी chuan mizo खराब हो गया kapu pali panga vel an oma Tamul kaha se le ya? hian उधर e से kan pu ten se. ron phone an india kan pui min rom de ve le a ti बोला chuan दूसरा गोडाउन जाए phur turin kan Malik ka hukum na ni kun ka hukum. hukum phalna nei mi ti e हम ka लोग khelo तो कप्पू से phalna ना nei ani yang बात pu किया था ten phur turin बात min करने te के kan बाद kal mai ni हम लोग का मालिक को फोन किया vai pa soi dan hi chuan in 5,000 मिलेगा mi buro तो गोडाउन चेंज ni करके tu माल kan देगा bi na mi कैलकुलेटर रुक देगा ku बोला wa Malik naam ki? tu hi babu wa हमारा मालिक का ये नाम हटिया मबू है Mabu. babu hi silchar मबू kati gora Kha ra te Malik. so ya Silchar. Silchar kun jaga. करियोला kuwa hi Kati ang gora. zat nge motor pakhatain phur ti kan zo chuan ani chuan line khata hian somruk zel ani Ek line line ruk mein? ina oma atia chutia bek Ek line somruk mein 60. zel oma line ruk ani Ujan chuan kitna hai? motor pakhat hian kuwa hi bek zathum Eh sufar idhar se liya. an Udah thur ऊपर ni से। tu Upar se. ngai Oh. ani ya Oh, achungul lama train Chuan kuwa hi hi. kan lo tan tia. kuwa an phur chuan na chung in chung zo kong an khan an ena lo in kal thap tawa an du to kan ri pawh ni mai theia heng hi thu nei tu phalna in an la em tiro hi chu keinin kan khrelowa an ni hi chuanin phalna kan nei ni escort te pawh kan dila ti ten soi hi chung khu kuwa la tam mai khu lom tu me maro chu na ti nge khu chung kon la da teu theila ya a varanda hian da teu ti ro chu ka thiam chi lo wa chuan he chung kan han bi kwal den den hei kong ka lo la in kal ba ma chuan in hnuai lama hian helai veng tu police ho po hi an omani khu chung khun a len chu lo leng trewin rin om maro chuan soidan mangai ming an soidan mangin e hemi building hi e chei that tu ni wang nei hi ti ruanga in ti kha kan hriat dan ani ya thu nei tu ten an hriat pui lo vem ti chu kan hrei cha bi chuan an hong thlapa an kal le thlapa ni ti chu a hriat reng maya pawni se hi motor number hi kan hmong hi nia kan han en don ani lai ho tu pa ber ani ang aphusa ber hi in kan han dila min phal saka kan han in tlang don ani aphusa ber hi hning zo na chang kan khelia lo teka motor pakhat hian bek zathum somruk aphur ani chuan motor panga in an phur ani chuan lo ber khom ve to mai tai la o hen honga motor khat nung
an honga kuwa nge chu ani mele en chiang deuh hlekila o hai hong sin don ani kuwa ni le ni lo rin ain kuta han pora la chuna fei ria ba hong don chin tiang kuwa ni le ni lo fin fia lokila kuwa nge chu ni hi kuwa chu ni a pora ro to khom mai chuang mi poi ro vek to ni karin azang e mai an choi vel hian hi kuwa ni ta hian soi mang chuan bek za thum som ru motor pang den thu ti na ni chuan bek motor pang a phur tu kan thiam mai karinga ti chuan hi khoya ngen da don kan ti chuan silchar lama phuran tumani thu kha min hrila thu nei tu te hian silchar a phur thlak tu silchar lama phur thlak tur hian thu nei na an pe em ti po chu kan khelo an soi chin zo hi kan hriat ani maya motor pakhat zo kami kha an en le hi a body hi chedewa a hon ve theilo wan tia hrin lo tron bam maya motor body hi chedeu hlek to ni mele kuwa pu chem ti kha an en le chin do na ni an han kheu hong china ti hian kuwa ni chen ron la chuak thei do ne in chin tiang vai pa buk khani tur ka nga ya zuk hai tu hi thi ma kan in mu lei thei lowa kuwa nge chu ni hi hei po hian kuwa nge chu phura motor panga anom ti khane motor pathum khonge kan ti khan motor pathum chun kal to an tia khoi lama ngen kal kan ti khan silcha laman kalan ti ni hei chung lampang zo ka kuwa da na ve thung china kan thlir khan huai lamane hi chu building chong chung lamon ni ole khati zong kha ton tuma kan thlir thei te chu an ni ta a ti chuan hei hi enge chan ti teng te chu thu nei tu te lama tlangin la zo chian le thei tura be sei ila enge a chan helan phur chhuat chan khongen da don ti te po thu nei tu lam ten lo ron sei fia le thei tura ngai la tun tum tan chuan mang tha le ri phot ule